Vawiin hi ni 23 April san ni 19 a ni a, thaw leh a ni a ni. Hei kan haw dawn a te nen kan huan atang hian motor kal theihna tawp saw kan dahna saw kilometer nga chiah chiah a ni a, motor kal theihna tawp atanga kan inthleng hi kilometer 13 a ni bawk a vaiin kan huan leh kan in inkar chu kilometer 18 vel a ni. Tichuan hei ke hlirin kan phei char char dawn a hei khanghu te leh chawhmeh hrang hrang te kan la a, a zawh sen pawh ni lo tam em em mai a, lang tur chuan a hau tak em em mai a, chuvang chuan kut hnathawk tu te hi taima ka ngai a ni, tin a leitu te paw'n indawn vak vak loh tur an chhiarna zat a lo lei sak zel tur a ni, nakinah mau te pawh a rawn chhang chho leh zel ang a, mau tuai te rawtuai te awm ang a, chungah te pawh chuan a khawrh harsat zia hi inhriatpui lo a kut hnathawk tu te. Chuvang chuan an chhiarna zat kha lo lei sak tawp tawp zel ang chu ka lawm e. Tunah hian kawng chan ve kan kal tawh a, dar nga kha chhuak a, chuan dar nga leh mi 20 vel chiah chiah a ni a, chuan tuiin he kan neih zawh ah hi kan jinchhia ginseng te pawh an ti a, chakna a ni a. Tin BP tan te pawh tha em em a, hei ka ei dawn a ni aw chakna. Hei thisen sang BP sang a tih hung tan chuan tha a tin hei chau te zui te tiang hah lutuk ah te hian a chhawk em em a ni leh thatna tam tak a awm a kan sawi vek ka sawi vek duh ngem ka hre lo a chuvang chuan he hnah hi a tha em em a ni tih kha ka lo hre dawn nia thlir tu ten kawng chan ve kan kal tawn tih kha kilometer hnih leh chan ve vel kal tur a lo awm a kan driver in min lo nghak a kan driver hi lo thleng tawh mai thei a buangah a nei a kan driver hi min lo nghah hlel tawh mai thei ni tin kan thlen hunah a ho in thla kan lo leh dawn nia hei kan thleng chiah a hei motor pawh min lo nghak tawh a ni minute 40 vel chiah chiah kan kal a ni chuan dar kal lo deuh chuan hei kan driver pawh min lo nghal a ni bua lo hei rawh e a ti bye bye rawh hetah rawn la chiang deuh la hei hi kawng a khul hle a ni hei hi kan driver chu a ni ale bye bye a hawng e.